Awle, hun kal deuh duai tawh a thil thleng mah ni sela tun tumah hianin kan rawn react ve leh a chhan chu hetiang ang thil hi tawk ve thei reng kan ni a, tin khatiang ang thil thleng va hmutu ah te pawh kha kan ni ve thei a, chuvang chuan engtiangin nge kan bawihsawm ang, engtiangin nge kan lo inven ang tih te khawi lo kan chhuahna te pawh fimkhur nachang kan hriat thar leh atan te pawh khan ni sela hei Pu Thanga Kawlbem ami hi Aizawl ah a in entir a, tichuan a haw lam kha umm an lo kap ta a, a bikah chu chu engvangin nge he thil hi a thlen, engvanga lo kap nge an nih tih te ah tun tumah hianin chiang zawkin kan ngaihthlak kha kan han induhsak ve a. Tichuan Pu Edian a kawm a, khatih hun laia amah Pu Thanga va bawihsawmtu te a hmun ngeiah umm thil thlen dan engkim hrechiangtu te ah mi hrang hrang kha a kawm a ni. Chungte chu thu chiang zawk kan hriat theihna tur atanah khan tun tumah hian kan rawn chhawp chhuak a. Tichuan sawi tawh ang khanin kan ah tawk ve thei a. Maw? Keimahni chauh lo pawh kan thian te pawn a ni ang chu. Kha thil thlenna hmunah te pawh khan kan lo awm ve thei a. Kan ram ah ngei ngei pawh hianin sualna a pung zel a, chuvang chuanin umm kan inven fimkhur thiam theihna tur atana te pawh khanin ni ta sela a tha nge i lo ngaithla ang. Aw, i dah nghawm a maw? Aw. Ina ka awm lai kan fanu naute hi ka awmpui a school kal lai a ni. An mak pa muana kha rawn tlan lut a, Upui, ka pa lu thi nasa mai a tuamna tur chuan no pe teh a rawn ti rawn tlan lut ringawt a. Ni awmzia nia ka ti a, chuan chu chu ka va tlan chhuak a. A lu kha a hup sak a. Chuan puan kha ka hmu mai lo a, gamchha hlui lampang tawh ka hmuh ang ang kha ka keng chhuak a tihian ka va vet sak nawk nawk a. Chuan chutiang lai chuan chu an kap leh tawh nia an ti ringawt a, kei chuan a ri phei chu ka hre lo a, airgun kah ri ni awm tak hi an hria a ni ang. Chuan airgun an kap airgun hian an kap hu niang an ti ta a ama a hliam kha a thi kha a chhuah nasat em avang khan khami ringawt khan buaipui a no nunau leh naupang leh hmeichhia deuh hlir khan hian makpa nen khan mipa awm chhun kan ni mai a chu chu Urban hi kan hlat vak lo kan in atang hian maw Urban Hospital Primary Health Center a ni kan piah ral lawk hi. Tah chuan a rang lamin i haw phei mai ang kan tia kawngkhar te ka la kalh mang si lo a kan buai nuai nuai lai khan an mak pa kha i chak viau ang dangin han paw phei la ka rawn um zui phei ang che ka tia ka um phei ve leh a chuan Urban ah chuan kan indah tia hliam vel kha ka va hup phei sak a Urban thlen vang ka va um pha a chuan ih doctor a lo awm loh avangin male nurse a niin ka hria mipa chu chuan ih a lu te khan dap a silai mu hei a la tang a nih hi a ti a maw chu chu a rang lamin helai ah chuan kan phawrh thei lo civil hospital lam a rang lamin panpui mai ro a ti a chuan kan inhnuai luah te hian motor a rawn hawn lai a ni hlauh a ih awlsam deuhin civil lam paha an pan thei ta maw. Pu Thanga hi tur chhel ve tak chu ni dawn hi. Chuan an kalkawng hospital vel an thleng tawng em aw khatia Muana nen kan inhnuai luah pa chu i a nupui a pa a ni ta a. Chuan FIR te theh luh ka tum ropui kim chang zawkin i veng chhung hruaitu leh eng emaw yma te emaw kha min lo then sak la chuan hmalak dan te a rang lamin ngaihtuah ila a rawn ti a maw. Chuan silai keng ni awm naupangin an hmuh thu khan lo sawi ta a ni. Khi lai hian kan ralah khian an te thlan mual kan ralah hian thlan mual a awm a chumi kan ep chiah a. Chulaiah chuan thil sei silai lampang ang keng taxi a lut chho an tia kan buai nuai nuai lai khan chutiang lam phei chu kan ngaihtuah lo a. Silai mu silai ri pawh i Kan ngaihtuah tang hman lo, chu hliam chu kan ngaihtuah ringawt kan au tuar tuar a, silai kap a nih chuan lo kap tawh su kan tia tikhan. Chu chu nimina kan hun hman dan tlangpui deuh chu nia chuan englo silai keng ni awm an hmuhna thlang lamah chuan yma in ah hian yma. Hruaitu thenkhat an hnat lang a, chu chu ka han zawt fiah maw? Ah, kan ringhlel ve deuh a, an tia an ni pawh chuan a vei a vei a lai khian a taxi pawh ka han en a, thlalak na tang ka hre lo lo mawle a tia a member pakhat khan a taxi chhung te kha lo en ila taxi lah kha number thla te ka lo la si lo a te kan ringhlel ve ber a kha chu chu a ni deuh mai a ni e tak chu kan ti thei ngawt lo a. Amaherawhchu chu kha kan rinhlelh ber awm chhun chu ni mai a, silai kap ni ngei a kan hriat avang khan an kap ri khet khet reng an tih avang khan maw a lu ah khan silai mu ta an ti bawk avang maw. Umm tih palh nge tih luih te pawh ni thei ang i nangma rin dan ve hrim hrim a. Aw an tih luih bur chu ni ka ring lo hetiang mikhual in entir a mi pawisawi lo eng emaw i entir a rawn kal rawn zin rawn haw lam an nia eng emaw tia hmelma nei tur ang leh mi huat thu sawi tur awm chi a ni lo a mi lam kah luih ngawt chu ka ring lo a maw sava an kap velin a rawn tlang pal a viang a tih ngaihdan te ka nei tukin ah ka han kal leh thin a. An sawina vel atang chuan hmawng rah hi a awm a, a hnuai lampang chuan kan in ral lam chu a kawk ngei mai a han kap a nih chuan a thlang a thingbuk velah te sava kha an fu thla ang a, chu chu a kap leh zel ang a, chu chu rawn kap tlang a ni ang a te kha te a i chulai a en lohna nen a kan a, a hliam tuar a te a dinna awm vel nen chuan a in chim zawn khawp mai a maw. Aw kan in rawlh leh lawk anga Tuna thil thlenna hmun hi Zema bawk kha a ni a, hetih hun lai hianin ah Aizawl a inentir kha a haw lam kha tiang hian kawnga kal lai ni ngei tur a ni kha kha an rawn kap ta ringawt mai kha a ni a, chu chu bekah khanin a fuh a, damdawiin an luhpui khanin silai mu te pawh kha a la tang a ni, chu chu He khalaiah kha chuanin an phawrh theih loh avang khanin hmunpui a damdawi lian zawk kha pan tur khanin an lo ti ta kha a ni a. Hei he a kahna hi silai pangngai a ni lo turah kan ngai a, nakin an rawn sawi chiang ang a. Amaherawhchu chu tuna an han sawi hmang atang kha chuanin air gun kan tih mai. Hei tunlaia air gun ho hi chu A kah hian a tawh hlawm khawp mai a, an rawn siam changkang viau zel a, hei scope awm ang chi te phei hi chu a mu hi lian lo mah se la kahna em em mai a ni. Tiang chuan hmawng kha an chang ni turah khan an ngai ta a, khatlai atanga ngaihtuahna lo awm ta chu khatia hmawng an chan khan sava khatiang a rawn fuh te, rawn fuk hel ang chi te pawh kha hmawng kungah chauh lo pawh khanin an awm ang a, hmawng kungah hrim hrim kha chuan awm sela chhoh kah zawngin ah a silai mu tla leh lam te khanin a chhip lamah te emaw takah te emaw tlak tih te kha chu thu hran daih a ni a, bek a nih kha chuanin ih eng nge ni silai mua kha ngil takin inti teh ang kawnga awmna zawnah khanin a zu kal tih kha a hriat theih ta a, van lam hawi zawng kha a ni ta lo a ni. Chutah chuan a fuk hel Tura khalaia bul vela hmawngkung bul vela sava lo awm a kha an han kap anga chumi kah thelh si tlang chuanin a ni lo kal lai tak maia hi a bekah khanin a zu fuh ta chat nia a ngaih theih a amaherawh chu leh nia a hmunah kan awm lo a an sawi atanga rin dan ah lo awm kha a ni a hetah hianin sawi tam tak kha a awm a hetih hun lai hian amaherawh chu hei thla engemaw zat a liam leh tawh a. Tunlaiah kan fimkhur hi a tul hlein ka hria zema bawk te pawh an yma ang zawng te pawhin umm reserve chhungah emaw khatiang ang chi a reserve an han tih khanin khua atanga kem chu ti zat ah maw kilometer chu ti zat a hla thleng chu eh nungcha te khawih thian lo a ni tih hi Mizorama khaw hrang hrang ina ih branch hrang hrang te hian ina kan tih dan phung hi a ni thin a. Heng lai hei keini awmna lamah te pawh hei chhim lampangah te pawh ih Hnahthial district angah chi te pawh hianin a ni tho va, reserve chhunga mi reng reng chu engmah khawih phal lo a ni, nungcha te tih kha a ni a, chutah chuan sava ve te pawh khap kha a tam zawkah hian a ni tlat mai a ni. Chutih mek karah chuan. Nungcha humhalh tia hma kan lak mup mup karah chuanin silai tha tha te tiang hianin an rawn chhawp chhuak zel a, miin an it an lei a, tiang khan a ram pil ril deuh an pan reng peih lova tawpa tawpah chuanin khua atanga hnai deuh hlek a mite tiang khanin a han kap leh ta ringawt mai kha a ni a, tunah hei silai ih rawn. Kahna pawh hi khua atanga in atang khanin a hriat phak tlat mai a, chuti nih si chuan reserve chhungah tihna kha a ni thei tlat mai a nih chu. Chuvang chuan reserve an tih hi hnai te a nih chuanin le thuhran a ni anga chuti nih loh chuanin hetiang air gun ri meuh hre pha tur chuanin aa a hnai ve viau chuanin a lang a, chuvang chuan an khua hianin hetiang ang kawngah hianin Aaa nungcha humhalh sava te tih nat phal loh tih ang chi te an nei lo nge an lo nei a nih chuanin le ah dan han pal zut a maw han tih mai te pawh hi a kawng leh lamah chuan a lo awl thin viau bawk a eng nge kan hre tawh lo va engpawh ni sela ni dang zelah chuanin heng te hi fimkhur nan hmang ta ila khaw hrang hrang ten umm khua atanga hnai lutuk ah eng sa sa emaw han kah ngawt ang chi te hi kan chin loh kha atangin ka hria ulh bun hmang a ni emaw sawiru kher a ni emaw air gun a ni emaw kan fimkhur kha a tul hle a ni tute emaw kan ti na thei a tin a tla leh lam te pawhin maw pawi kha khawih thei a ni tihian nunna em kha. An inchan lo niin kan han hria a, tin Pu Thanga hi patuar chhel tak kha a ni hrim hrim a ni. Tichuan engtin nge ni zel? In ngaithla leh teh ang. Chutiang vel chu a ni vel mai anga te kan tia. A nih dawn chu a pawi hle mai a. Aw rindan a ni tawp mai i engmah chuan in kan hrat chuang bik lo maw ri chu a ni deuh mai e. Police te pawn an la chhui chhuak mai turah ngai ila maw? Ni e, police te pawh khan an rawn en ni awm a ni, tlai vel khan an rawn va vel te pawh maw? Khatianga mihring an kah palh takah kha chuanin tih palh a ni e tih ai kha chuan tlan chhiat mai kha a lo thlang te pawh a nih duh hmel reu mai a. A ni mai thei ni, kan han au tur tur a mi in kap a nia, kan han tih kha chuan a hlau thawk te pawh lo in saseng pawh a ni mai thei ni. Aw. A tih luih hrim hrim chu ni a nih duh loh hmel riau mai. Aw, a ni kher bik lo ang. Aw, a pawi thin hle mai. Fimkhur hi ngai em mai a, silai kah te hi. Awle, ti kha ni a, kha an rin dan kha ni a, nia tih luih thil kha chu ang lo a ni. Amaherawh chu silai kap tu te kha tleirawl lam deuh te pawn ni thei a, kan va hre tawh lo va, a hlauthawng viau ni tura a hriat theih a tiang khan mi in kap palh te an han au atang khanin an bo zui ta a ni. Tichuan police te hmun an kal a han en fiah a titu hi an chhui chhuak em tih te engmah kan hre zui tawh lo va, enga pawh chu ni sela hei kan ramah hianin hunting season kan tih ang chi te hi awm ve lem lo va, mi ramah te chuan a awm thin a, tin ram dangah khu America ah te pawh aniang chu ah Eng nge ni? Ram chhuahna reng reng chuan hetianga ram sapel thin te pawhin a hun an hawnah maw sapel theih hun kha an hawng thin ta a, chumi thla chumi thla tih a chu khatiangah pawh khanin thawmhnaw hak tur ang chi te thleng khanin ih sorkar khuanin dan a siam a. Entir nan ramhnuaiah chuan thawmhnaw rawng langsar deuh ang chi te kha an ti thin ta a, hei. Ramsa rawng ni chiah lo khatiang ang chi te thawmhnaw dum lam te tin ram hmangaih kawr kan tih ang chi hetiang ang te hi ramsa emaw tia han inkah mai mai te hi a aw a awm duh viau mai a inkah palh te hi kan ramah hian a thleng leh zauh zauh thin a umm ti mek karah chuan ram vah tawh loh tur nungcha te humhalh tur tiin. Theihtawpin han campaign thin mai ila, awareness te inpe thin mai ila, Mizo hman atanga kan chawr chhuah dan kha kha kan thisen ah hian a la bet tlat mai a kan pipu te thisen chuvang chuan sapel thin te kan nia kan chawhmeh atan te nia Pathian in kawng leh lamah chuan min pek te ni ve tho a then te hi chu a lova luak chhuak a han tih te hi chu ih thil tha a ni lo va. An tih loh bur hi a duh viau mai la, kan harsat thin si a, kan lo ti leh fo thin si a, chuvang chuan kan ram chhuahna te pawh hianin ni e, thawmhnaw rawng langsar deuh te hetianga sa kan pel thin dawn te nih chuanin hak thin ni se intihpalh te pawh hi a nep deuh ang a, tin dan a awm a, ziak loh dan kan ti dawn nge, a beng leh mai hmuh hmasak loh chuan kah loh tur tih te a awm bawk a ni, amaherawhchu chu. Hengte hi kan zawm lo fo thin a, a ram hnuaia han luh tawh hi chuanin samen a men te pawh hi a awm duh a awl duh viau zel mai a, mihring inkah palh hi hriat tur a awm leh zauh zauh thin a ni. Tun tuma mi hi chu case a dang deuh a, air gun kha a nih hmel a, amaherawhchu chu Nichina ka sawi tak ang khan sava te kan ramah ah an vang telh telh a an tlem zel a ih hmanrua kan nei tha tulh tulh thung a a tam tulh tulh a hengah hian ah yma ang zawng te leh umm pawl hrang hrang N G O ten hma an lakna kawng ah te umm kan an dan siam a te hi kan zah der a. Maw? Kan inven hram hram, kan insum hram hram thin te pawh hi a pawimawh tak zetin ka hria. Tin, khawchhung hnaiah phei hi chuan silai kah te phei hi chu fimkhur hle tur a ni tih lai te pawh kha kan belh ve leh hlak a ni. Tichuan tunah hian thuhretu dang umm a kawmna kan ngaithla zawm leh ang. Aw i khami ni khan nimin ni lai tho tan ni khan civil ah khan inentir turin dar zat vel khan kan phei a chuan kan inentir zo dar dar kan haw kan haw kawng dar hnih leh dar thum inkarah in kan thleng tep tih ah khan i ka pa an rawn kah fur hma pawh khan el kan ri chu kan hre deuh tho a thil a silai ri maw. Chu chu ih a rawn ri fuat a, ka pa lu ah khan a rawn fu a chuanin a bulah khan naupang va an vawm amaw kan tih zawk a mahse an ni pawh an lo hlau lutuk kha a nia maw. Chuanin ka pa kha lu kha a rawn thi ta zawih zawih a. Ih an rawn kap tawh su kan tia kan au chho vak vak a chuan khami nu khan vawi hnih vel chu a la ri a maw. Chuanin kan tawng an hriat an hria nge maw ni a rih a chuanin keini pawh ka pa kha kan buaipui nghal a Arban ah kan tlan phei pui nghal kan bawk hle maw Arban ah khanin a thi a chhuak nasa bawk sia kan tuam chak tawp teng a civil ah khan inphei pui mai dawn nia an tia maw chuan emergency in civil ah chuan hmanhmawh deuhin kan kan phur phei pui a maw. Chutiang deuh chu ni tawp mai chuan a titu te tuma hmelhriat kan nei bawk si han rin leh tur leh tiang vel engmah kan hre si lo a. Aw, a pawi hle mai a. Tin chanchin kan lo hriat danin i pa hi Kawlbem BCM upa khan i Khawzawl Pastor bial inkhawmpuiah khan a kal an ti a dik em? Aw dik. Khawmpui a kal kha Thawhṭan ni ah khan helam ah inentu tur a rawn tlang nghal. Aw nia tun thawhṭan ni kha a piah ni ni 13 a mi kha khawmpui piah ni kha lo nia maw? Aw. Tah chuan Aizawl ah in entir turin a rawn kal a, nimin ah in va in check up tir a doctor ah in haw lam kha ke a in kal laiin a ni maw? Aw ke a kan kal a in kan thleng tep piah khanin ni. E Zemabawk khawi lai velah khan nge? Zemabawk Middle School veng Zemabawk West tihna ni chu helai thlanmual number one atang khan an rawn kap ang deuh khan kan hria maw keimahni chuan. Chuan naupang hmuh khan lo awm a maw? Hmuh awm ti la naupang sawi dan chuanin ih thil sei deuh an keng a taxi an lut a an tlan a an tia chuan midang ho pawn heti lai chuan mi an awm an awm a mahse eng nge an tih chu kan ngaihven lem lo a chu an tia thenkhat chuan maw. Nangni chuan va hawi phei lampang kha in ngaihsak tawh lo i pa kha in buaipui ta tih na ni maw? Aw kan buaipui tawp a chuanin a hnua kan va kal leh kha chuan tumah an awm tawh bawk si lo a han rin mai tur kha maw? Aw. A thi kha lo chhuak hnim tawh ang reng bawk sia. A beng chungah an kap tih na ni maw bekah? Aw bekah khan an kap. A vei lamah nge ding lamah? A ding lamah. E silai mu te chu an lo phawrh thei em te chuan? Ai phawrh thei lo a silai mu hi a mu ti hian a lian in a tang lo a maw? Aw. Chutia a then te ang khan i a awm deuh a chu chu a lu ruh tak hi chu a zu fuh lo a chuvang chuanin zai pawh ni la awm cham lo ang i hei aia thil tha lo a thleng zawk ang an tia doctor ho in maw? Zai lo law lawi la tikhan i in enkawl rih la damdawi kan pe chunga ni 26 ah em rawn kal leh dawn nia tun thla an tia maw? E, phawrh lovin silai mu pawh chu awm rih tihna a ni maw? Aw, a awm rih. E. A nawi te te kha a awm a, han zai dawn pawn nawi te te lak thlak khan zai kual hrep kha a ngai dawn a an tia la awm zawk a atan an tia maw? Aw, a pui hle mai a chu in vanduai, vanduai vannei khain ni deuh tihna nia. Pathian zarah eng em in ti lovang a maw? Enge nimin lamah te chuan police ah te FIR te in theh lut em? Aw police ah FIR nimin a thlen ni damdawiina kan in dah luh fel khanin Kan nupa in Bawngkawn Bawngkawn Police Station ah kan va kal nghal FIR kan theh lut a maw? Chuanin kan kan pa leh police thenkhat a hmunah khan an va kal nghal bawk a, chuan CCTV te an en a maw? CCTV velah chuan enge han hmuh awm te an nei em? A hmun velah kha chu CCTV awm lo, chhungkaw pakhat khan CCTV an nei a, an tia chu chu an ina taxi pahnih chu mi inkar velah chuan an hmu a maw? Chu chu kan rawn kan lo chhui zui anga chanchin kan rawn hrilh leh ang cheu an tia police ho chuan maw? Mahse chu vawiinah ka u an lo phone a, ka u bulah chuanin thil dang vak an sawi lo, i pa thlalak a lu an kalna zawn a hma a hmuam hma thlalak min lo thawn an lo tia maw? Pathian a bak kha chu chanchin engmah kan hre leh tawh lo. Umm. Kan police te tunlaia an tha tawh em mai a, an chhui chhuk mai turah ngai langin. Umm umm. Keini pawh anmahni kan innghat deuh tawp tawh. Aw. A zia lo hle mai. Enge nangmahni lamah khalai khan hmelma han nei awm ang te in nei thei em? Han nei kan nei lo keini pawh in luah Thlakhat pawh thlakhat kan awm tling aw ang tih deuh chauh kha kan nia maw? In luah ve tho kan nia chuanin ka pa te in entir tura lo kal kha ti laiah han rawn thleng a maw? Entir vel kha kan va buaipui vek a ti khan in entir zawh kan haw kha khatiang kha a thleng ta mai sia. Ni pa lah hmelma han nei tur ang chi kha ni lo chu kohhran upa ni kum engzah nge ni tawh? Kum 57. Enge tih palh nge niang tih luih te pawh ni thei ang aw. Tah kha chu kan hrilh chiang bik lo. A lan danah maw? Ka tih luih tih dawnin hmelmah kan nei lo maw? Aw. Ni pawh khatah sak kha chuan kan buai tawp a, mahse i kan thenawmpi chuan sava te hi an rawn kap an rawn kap ve thin, kan inchung te pawh a ri dawt dawt thin a, an tia sava kap te hi an ṭhelh anga a rawn kal fuh te pawh a ni thei tho a maw? Nia. Mahse Kan thawm an hriat hnua mi in kap a nia kan tih hnua vawi hnih vel a rik hnua kan au vak vak hnu pawh khan vawi hnih vel an rawn kap kha chu an ti awm ang lo ka tia leh an tan chhe ta mai kha maw. Aw nia sava an kap a an kap thelh a an rawn kap palh chu nih pawn tlan chhe mai lo khan ngaihdam te rawn dil ta chu sela. Kan hlau tawp a naupang pathum pali vel kan bul hnai an awm a naupang te te pawh maw. Aw. Kan Keimahni nupa leh ka pa, ka nu an pan nia ti khan pitar pakhat nen khian kan ding thup a, inchhunga lut lu kan ala ri nia kan chhia ti khan naupang ho chu zir vek a maw? Ka puitling ho kha kan dak chho vu vu a ti khan a rihna lampang zawn melh khan maw? Na zawn zawnah khan kan va au ve tawp ta. Khatianga an han chhui khanin Lu a kah nat dan zawng te han chhui khanin in awmna atanga meter engzat velah nge kha air gun keng te han awm ang tih te kha an han chhui em? An air gun chu tha hle ni maw an kap hla thei em mai ta rawh. Lo hnaih deuh phei chu chumi selang chuan chu Hmai deuh chu ni se Nunna tan pawn a hlauhawm dawn lutuk a maw? Ka hre ka hre thui vak lo. Ee. Thil awmzia maw? Aw. Mi rawn ko kan zuk kal a CCTV ah kan en ringawt kha nia maw? Ee. Mahse khami an kal hun lai tak kha khami CCTV awmna awm hnaihna vengah khan current awm loh lai tak a nia. Ee. Chung vel chu engmah tih theih vang a tam nei lo. Mahni area tak hi ni lo uaimeh hian maw? Aw. Zembawk West lampang area ni ta. Aw nih chu nimin. Ka thui lo khawp mai. Nimin khan tawh an kah. Aw nimin nimin dar hnih leh hnih leh chanve hnih leh chanve leh dar chu min par a nih hmel a maw chutiang vel bak chu tih pawh min rawn ko a ka zuk tan tlang. Mahse eng vak kha a zuk hre lem chuang lo khawi atanga kah nge a kahna lai hmun maw kan rin sawi vel mai mai ni. Tih palh nge niang a lan dan aih. Tih palh a nih chiah pawh ka ring lo maw mahse kan vengah khian air gun thleng chhuak hi kan vang viau sin mawle. Thlanmual hi pahnih kan nei a maw? Aw. Chu chu thlanmual number pakhat na zawk hmun hmun a mi hi ni ta. Thlanmual number pakhat na phei chuan a tawn tunah hian tian thlanmual ah hian a tawn tunah hian veng a awm ve ve chu vang chuan silai pawh hian kap ngai ran keng suh ngai lo viau sin mawni engti tih te. Aw khawi lai ang en ka fu. A lu a bek chung lamah hian a ding lam chung lamah hian maw. Chu pawh amah pawh ka hmu lo thlalak a. Police ho in an min hmuh kha ka hmu ve ringawt. Tiang vel deuh chauh chu a ni. Man an la nei lo maw police lam in vawiin thlengin. Aw chu a motor ber kha an tlan hun lai velah kha khami thlan mual bul hnai vengah khan current awm loh lai a ni CCTV pawh lang mai si lo maw. Chu veng chhungah hian air gun nei ho erawh chu kan la chhui deuh ang chu. Awle khati chin kha a ni a, aw nichina kan ngaihthlak tak ang khanin a kahna kha meter zanga zali tih ang bawr vel kha a ni ta a, umm air gun tha tak a ni tih kha a hriat theih a, hei scope awm ang chi ho kha a nih kan ring ngawt ngawt a, a hming te kan va hre ve kilh kelh hlawm lo va, umm tah chuan a mu ah kha ah tu tu nge ni ang. Umm 17 tih te kan hre lo va maw? Umm eng pawh chu ni se la hei tu tu ang a mu ho phei chu a bial deuh ta a hmuh hma te pawh kha lian deuh tur ah kan ngai a eh 17 te hi chu le a sin leh deuh a mahse la umm lo hnai deuh ta se kha ai khan pawi kha hei aia thil pawi hi thleng thei a ni chuvang chuan tunlaiah Kan fimkhur a, sawi hianin awmzia hi a nei lo fo thin a, amaherawh chu sawi loh lah hianin a fuh bawk si lo va, chuvang chuan i fimkhur teh ang u tih ang khanin tawp kan khar chho mai ang a, hetiang thil hi thleng tawh lo se la, khawchhung hnai te te ah te emaw mi lam hawi ten emaw heng ang airgun a ni emaw sawiru kher a ni emaw eng ang chi pawh ni se la silai ang hrim hrim ah chuanin kan lek loh hi. Kan tih mak maw nia, danah phei chuanin silai te phei chu mi hma zawnga tin ringawt pawh kha case awrh thei a ni. A lian em em mai chuvang chuan ni dangah chuan hetiang hi thleng tawh lo sela thil pawi zawk te pawh kha la thleng leh thei a nia. Airgun nei zawng zawng te leh silai nei zawng zawng te fimkhur ila midang kan tina palh thei a, mi nunna hial pawh kan la thei a ni tih thleng khan kan silai neih te i fimkhur pui ang u tiin tawp kan khar ang e.